Vawiin hi August ni 23 2022 thawh leh ni a ni a. Mizo Official Channel thirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai vek ule. Vanduai thlak takin Pi Zoramthari, Tebawi, kum 35, Pu Isak Malsawmsanga nupui Hortoki khua chu August ni 18 2022 zing dar ruk leh a chanve khan Civil Hospital Aizawlah a naupain a hnawh hlum a. Tebawi boral dan chungchangah hian a chhungte mai bakah Hortoki khawtlang mipuite rilru a na hle a. He news kan buatsaih lai hian Hortoki VC leh NGO te chuan press release an buatsaih mek a ni. Tunah chuan he vanduaina thlen dan chungchanga thuchiang zawk kan hriat theih nan vanduaina tawka boral ta Tebawi pasala pa Upa Rolianthanga Hortoki kan biakna chu i lo ngai thla teh ang. Ka pu chibai le. Aw chibai. Umm. I monu Zoramthari, Pi Zoramthari te bawi chu vanduai thlak tak maiin Civil Hospital ah nau nei tura boral niin kan lo hria a. Hemi chungchangah hian Hortoki NGO te leh VC te lungawi lo viau mai ni te pawn kan lo hria a. Thuchhuah hial te pawh siam an tum mek ni te pawn kan lo hre leh zel a. Khawngaih takin thil thlen dan kim chang deuh hlek kha min hrilh thei nge maw? Aw, hrilh thei e, aw. Aw. Tin, hemi kan fanu thihna chungchang kan han sawi hmain, ama zawng han sawi a rem chuan. Aw, aw, aw. Aw, ne hei kan chanchin hi an darh phat atang khan nau nei tur eng emaw zat nau pai raipuar inti mai ang. Aw. An lo awm ve thluah a. Aw. An Am chhe tawh nasa mai a maw? Umm. Aw, engtin nge nau nih ka hma bak si a ka va huphurh tak em tia lo mang ang te pawh an lo awm hman tawh a. Umm. Chutiang chu kan khua a nghawng dan te pawh a ni a. Aw. Tin, hemi chungchangah hian kha VC leh All NGO in a press release an han siam. Khami hma khan dik lo a sual tam pui phei chu ni lo a, a viral tih te pawh an han sawi a. Aw. A pawi khawp mai a, a dik tak hi tichhuak vat teu te pawh kan han ti a, NGO lam pawh kha kan han nawr leh ling mah mah tawh zawk a viral avang khan. Aw. Tin, he VC te leh all NGO hruaitu te na press release an han siam dawn pawh hian min rawn a. Keimahni hian chuan a tihian kan tuar tawh a, kan fanu duh lai min enkawltu kan chan a. Hemi avang hian tia thin ura phuba lak let tumna rilru chu kan pu hauh lo va, kan duh bawk lo va, kan tum bawk lo va. Amaherawh chu nau hi kan dam chuan khawvel la awm zel tur a nih chuan kan nei zel dawn ni te pawhin a lang a. Nau lo nei zel tur te ten him dam taka thlamuang taka damdawi inah Civil Hospital ah an neih theihna tur atan awmzia a nei takin tiin a thuchhuah siam an tum pawh hi kan pawmpui a ni. Chu chu kan sawi hmasa duh a. Doctor leh nurse te an thiam lova, min ngaihsak lova, tang sela, chawi sela, tuar sela tih a khin let kha chu kan tum chuang lo a ni tih kha kan sawi duh a. Kan duh chhan ber chu la nei zel tur ten thlamuang tak leh himdam taka an rawn neih tawh theihna tur atan khan awmzia a neih kan duh a. Chu thuchhuah kan han rem tihna te pawh a nia, chu chu a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Ni e, a chanchin kan sawi ang a. August nili khan Aizawl panin an kal ta a. In entir a nau nei nghal turin thla tir lamah thla chanve hma lam hian chuan a neih kha a inring a. Amah a paituin Zoramthari a nia a hming chu mahse a hming ai hian Tebawi tih hi a lar dan zawk a nia keini pawhin Tebawi Tebawi tih hian kan ko thin a ni. Chuan nili ah an chho va, an chho niin an in entir hman lo va, tun thla August thla kha a ni a, hriatthiam sa turah ngai ta ila, ninga ah entir a, tichuan an lo en a, ultrasound ten an lo en a, i nau hi a la hla deuh va, a chhul kawngka a la inhawng zau lo va, ni sawmhnih ah lo kal leh rawh u an ti a, chuan ni 12 ah chuan an han kal leh a. Tin, ninga a an in entir khan thisen pawh test tur an ti a. Hei khan Ultrasound a in entir kha an lo tam si a. Then kha an test hman ta lo a ni. Test chu an test tir chu an tum tho a mahse an lo inkhar hman a. Chu inring nei leh chawlhni a lo ni a. Tichuan thawh tanah an test tir a ni thisen pawh. An thisen an test tir a. Tin anmahni in lo kal leh rawh u an tih ni 12 ni 12 ah lo kal leh ula kan lo vei tir ang che u tiin thu an hrilh a. Ni 12 ah chuan an han kal leh ta a. Tichuan ultrasound bawkin an lo en leh a. I nau hi a la hla a, a chhul kawngka a la inhawng zau lo va nih hi. Ni 29 ah lo kal leh rawh u an ti leh ta a. Chu pawh chu an la nghak ta ngar ngar a. Mahse ni 29 chu an nghak thleng hman ta lo va. Ni 7 zing atangin a tham tan a. Dar 7 velah vel tih loh chuan a dik na chiah kha hriat a ni lo va. 12 leh dar khat inkar vel a niang an ti a, a pum kha a na ta viau mai a. Tichuan taxi la in damdawi in lam an pan a, tichuan an lo admit ta a. Tichuan an han en a, an han zen a, a chhul kawngka la inhawng zim a, nau hi a la hla deuh a, a san hun nghak ang an ti a. Nakinah a sang ang a, a san hunah min rawn ko dawn nia an ti a. Tichuan san a pe thei si lo va, duty te kha a awmpui nu hian a va ko leh a. Tichuan an han zen leh a, a chhul kawngka a la zim, a la inhawng zau lo, nau hi a la hnai lo, engkhaw ni se a san nghak rawh u an lo ti leh a, a san hunah min rawn ko dawn nia an ti a, kha an han nghak ta ngar ngar a, zan a lo nia a na chho tulh tulh mai si a, a tawp ah phei chuan a chau ti chih tawh a, an va ko leh a, chutah pawh chuan fa pathum a tha zai tein a nei tawh a, palina tur a ni a, tuna tih pawh hi tha zai tein a nei ang, a san hunah min rawn ko dawn nia an ti leh ta a. Tichuan a te bawi pawh hian ka tlin dawn lo, min zai mai rawh u te pawh a lo ti a, a lo ngen a. E zai hi chu pathum i nei tawh a, tluang tein i nei leh mai ang, zai hi zawng in enkawl te a hau tak a, chuvang chuan zai lovin tha zai tein i nei mai ang an lo ti a. Tichuan a tawpah a tlin dawn lo tak takin an hria a, an va ko leh an tum a, va ko leh tum a tleipui a nia awmpuitu hi. A dam lo khan thei leh thei lovin ko duh tawh suh u, a san hunah an tih kha san min la pe thei si lo va, a san hunah an lo ti leh tho ang pawh a lo ti awm e. Mahse awmpuitu nu khan ti mahse a tia mang ang a va tlan lut leh a, an mu a va kai tho a ni. An mu a va kai tho a, tichuan an lo kal leh chuan doctor an han phone ta a, doctor lo kal khan in tlai zet a ni a lo ti leh ta nghal a, a keini chuan tlai kan inti lo va, ni li daihah khan an chho a, ni nga ah an en tawh a, ni 12 an mahni thu ang zel khan an awm thlat thlat a, ni 12 ah lo kal leh ula kan lo vei tir ang che u an ti a, 12 ah pawh an han kal ngei a, amah an lo vei tir chuang lo va, tin tun tumah hian a hming te pawh hi ka hre lo, ka hre thei lo va kei hian tawh eng nge bawlhhlawh tih chhuah nan hi an tia chu chu hei hi lo dah ula ni khatah vawi khat an tia ni mum thum an lo pe a, thei leh turin amah a va indah a an tia yang chu bak chu lo vei tir leh kut thlakna an nei lo a ni. Tin kan tlai lovin kan hria a, a tlai thu ah chuan in lo tlai vek a ni an han ti te kha kan rilru tin a tu a ni a, kan tlai lo niin kan hria a. Ni nga ah an in entir a, ni 12 ah lo kal leh rawh u an tia, 12 ah an kal leh a, 24 ah lo kal leh rawh u an tia, tu pawh an la nghak ta tan tan a, an nghak thleng hman lo a ni, 70 ah an in admit ta a, a pum a nat tawh avangin tiang chanchin a ni a. Tin, kan han hlauhthawn a chhul kawngka inhawng zau si lo, pumna nasa tawh si, nau la bawk si, nau inher tlai thei si lo kha, kha kha chu. Doctor chet a hun hle tawh ania kan hriatah an la che si lo va, amah ngei pawn zai rawh u tia an ngen pawh an la ngen hlawh thing lo a, hetianga kan han mawl ngaihdanah nau an han hnawh hlum tir ngawt mai damdawi inah si hei hi kan rilru a la khawp mai a, kan tih mak chu kan theihnghilh dawn tawh lo va, amah pawh chu hei keini chu lungcheiah in tuar hle mai ila a nih tur a ni zo tawh a, eng ang in hma phuba lak te pawh han chah tum mah ila awmzia tawh lo kan te bawi hi a rawn dam leh tawh dawn chuang lo va. Amah erawh chu tun hnu zelah nau nei tur tam tak an la awm dawn a. Civil Hospital ah hian thlamuang tak leh himdam takin nau rawn nei tawh hlawm sela. Keimahni tawrhna hi a tawp ber ni ila midangin tuar ve tawh lo sela tih hi kan duh a ni a. Chuvangin VC te leh All NGO Hortoki ami ten press release an han tih dawn pawh khan min rawn rawn a, he ni e FIR heh luh kan tum lo va keini chuan kal kan tum lo, amah erawh chu lo rawn nei leh tur ten rilru thlamuang tak leh dam him taka an rawn neih theihna tur atan Kori a chak kim tiin kan rem ti a ni. An thut tur pawh maw? A nih tak chu. In van khawngaihthlak em aw? A pasal pawisa ka pawh a lainat awm hle mai a, fate kalsan tak nangni chhungkua zawng zawng te pawh kan lainat khawp mai cheu a. I a thih dan bera kha nau chunga thi han tih em tur chu a nih theih rualin nauin a hnawhhlum kha a ni deuh ber in a lang ta tlat mai a tiraw? Kha kha ngaihsak tawk loh vang, information dik tawk loh vang deuh te pawh nih thei a hriatna te pawh kha in nei deuh niin a lang a, a ni te pawh nih ngei hmelin kan hria a. Khalaiah khan doctor nge thiam lo nia inhriat a nurse duty zawk te kha min hrilh thei ang. A a tu zawk nge han tih kha sawi thiam a har a, a dikna tak pawh kan hre lo maithei reng a, a duty te hian an ngaihsak tawk lo chu ni phawt mai a, khati taka mang ang tawh hnu pawha an la mut chan thei te pawh kha an va kai tho, ka va kai tho va, an mu a la ti zel bawk si te kha. A duty khalai a duty te mawhphurh kha chu a ni khawp chuan kan hria a. Tin, a doctor pawh a lo kal a, a chauh tawh tak tak hnuah a tawp dawn hnaih a, in tlai hret a ni an ti te pawh kha keini tlai niin kan hre lo va, kan tlai lovin kan hria ka tih tawh kha. A atangin an thlazar hnuaiah an ang chhungah kan awm tawh a, an thu ang zelin kan awm an che a ni a, kan tlai lovin kan hria a. Hreawm kan ti a. Umm a ni khawp mai. Ni e ka pu i inlainat awm tak zet mai a. Civil Hospital te pawh nurse fel tak tak leh doctor tha tak tak te an awm rualin khang zingah khan tlem a lo inthlah dah deuh an hlawh chauh hmuh nan a lo thawk te pawh intawng palh pawh a ni maithei a vanduai thlak hle mai a. Amah rilru zau takin pu a khami FIR a theh luh an tumna leh enge chhui chiang sela han tih em em pawh nei lem lova, ngaihdamna thinlungin pu thei erawh chu mi tam tak theih lo a ni tih erawh chu kan hria a. Hemi chungchangah hian Civil Hospital lampang atangin eng emaw inthiam lohna ang chi te leh enge ngaihdam dilna ang chi te hi indawng hrim hrim em? Engmah chu lam chu engmah kan hre hrih lo chu nih hi. Umm a nih tak chu. Tin hei kan sawi leh duh pakhat chu maw? Aw. Death certificate pawh hi min an pe nghal lo va maw? Umm. Chuan Laldawnga Blue Haven Restaurant khi mi neitu pa khi an phone a, hei discharge certificate leh death certificate hi lo han lam teh an ti a. a han kal a, a, kan la peih hman lova thawh tan lamah rawn lam ang che u min ti e a ti an ti a. Marawh chu ti hian kan buai ta viau chho chu ni si a, a kan la lam ta lo a nih hi. Death certificate pawh kan la hmu lo. Hmuh chian a chak awm khawp mai a, Doctor i hriatpuina ngeiin damdawiin a thi chu death certificate pek chhuah a ni thin a, engpawh ni sel a ni e, khalai kha chu a chiang mai tur a ngai ela tiraw? A pawi khawp mai a ni e, mi tam tak a ti thla bar ang tih pawh kan ring a ni, nau nei tur i sawi ang deuh khan. Social media kan lo hriat dan phei chu a nia, Nachina i sawi ang deuh khan chang rawh sang rawn tia ka sang thei si lo a, min zai rawh u ti lawm lawm a tih te kha a awm. Mahamarawh chu khati kha dinhmun a ni ta mai si a, Civil Hospital lampang te pawh fimkhur nan he an inchhiat tawhna hi hmang se a tha khawp mai a, an nei na inthui zawk tak thlen in tum lem lo marawh chu enge an fimkhur phah nan a rawn au chhuak in fanu ina hetianga nau in an hnawh hlum takah chuan a nihna takah chuan pakhat chauh a ni lo a, in monu i monu chauh a ni lo a, in tu lo piang tura kha an boral tel a ni bawk a, a thu a hnih khawp mai an khawngaih thlak khawp mai a pakhat zawk zawk aw ni e pakhat zawk zawk tal an chhan thei zet tlem boruak te pawh lungngaih te pawh an enge tawrh dan a awm thei deuhin kan ring a tichuan zanah boral ta tihna a ni maw? Aw doctor kha engtik chiah nge a hnuk tah hi tiin an zawt a, a zing dar ruk leh chan ve ti mai rawh u a ti a. Doctor in doctor sawi ngei a nia chu chu dar ruk leh a chan ve. Chu chu nangmahni hriat dan ti mai anga awmpuitu te nen an hriat dan a inang em? A in an leh an lo a hre lo a, awmpuitu te ah khan chuan biak thei si lo. Am te la kal si. Khatiang kha awm thei a ni a, a awm a ni a, khang zawng zawng a chawlh tak kha ruk leh chan ve chu a nih dawn hi kan ti mai. E, ne kan zawh duhna kher pawh ti mai rawh u han tia kha a enge a chiang lo ta riau a hriat kha awm deuh a chuvang an zawt zui che kan nia. Aw, a ti kha chu a zar kha chu eng pawh tui se kan pawm thlap mai a thi a. Aw, aw, aw ni e. Tichuan ka pu oxygen tih vel te an hmang hman em le? Oxygen an hmang lo va. Drip tal hi min khai sak rawh u an ti a. Chu pawh an khai sak lo tih erawh chu kan chiang. A ni maw? A van pawi leh zel ve aw. Nu van duaina thu a hnih thu a thum hle mai a. Tichuan a ruang hi Hortoki lam min panpui nghal mai tihna a ni maw? Upper Republic ah ka farnu te an awm a, ka makpa te. Chu chuan an la phei a. Upper Republic YMA ten kuang mawi takin an lo siam sak a. Tin, welfare lam te pawhin puan ten an lo tuam a. Pawisa cheng sangkhat lai an lo pe bawk a. In chu mai bakah a hria si an lo tlan khawm a, huanin an rawn khuh zel a. Upper Republic YMA te, Upper Republic Welfare te leh Kohhran ho mipui chungah pawh lawmtu hi kan sawi tak meuh meuh a. An rawn chhuk thlak pui hnuah pawh Kawnpui, Hortoki Welfare Kawnpui a mi ten puan ten an lo khuh a. Tin, a rawn haw thlakna tur hian bialtu mla Pu Dawngtea leh Pu Laltlanmawia Scholarship ten ambulance min pe a. Mai em a ni zarah an a ruang pawh kin leh lo a rawn thleng thei a ni a. Tak meuh meuh a ni khang zawng zawng. Tin, amah hruaitu a ruang la thlatute chhawl hal hlauhin au hruai Kawnpui mi ten thingpui te an lo intir bawk a, chungah khan lawmtu kan sawi tak meuh meuh bawk a ni. Aw ka pu, ni e nang chu i monu i fanu a ni a, i kohhran upa te in lo ni bawk a, tawr dan tawk te pawh in thiam viau in kan ring a, up kalsan tak enge chinghan fa pathum a nei tawh tih kha in sawi a, A fate leh a pasal te hian an tuar na viau em tih lai kha i a sawi thei em? Kan van nei a hei Kohhran ho te leh tawngtaina mimal leh Kohhran ah hian kan dawng nasa a. Pathian in kan tawngtaina te chhang a nih hi ka ti a. A pasal pawh hi a hmuh nuam khawp mai a. Tunah hrih chuan a fate pawh han ti aia han chah te chu awm lo thei a ni lo va. Tunah hian chuan an zia awm khawp mai hei a fa te pawh sikul kal ro u aw bawihte kan hria an kal liam ve dial mai a hei tunah tak pawh hian an la bang lo va a te ber phei chu kum riat mi a nia a nuar ti tia kal kha hreh hrih khawp mai a a ni te ho a then ni aw vawiin chu kal leh hrih lo mai sela naktuk atangin te an tia. An han thlem a, a ni pakhatin thil zel hi a nia, chu chuan a va kalpui a, tichuan hei sikulah an la thang ve vang vang chu nia. Ber phei chu lungpawp an an tih ang kha nia. A nu chanchin an hria a, a rilru han thawng thut mai kha. A pu a pu helai ina tia a hnute vei lam zawn hi kan tawm sak a, an thu chak nasa khawp mai a. E i thin han thawng thawt thut kha i tuar lo hle mai a ka tia, ka hlauthawng deuh khawp mai a, marawh chu chu pawh chu a reh zui ve leh mai a, khatia thu thinthawng an hria kha a lung lo tha lo sa tawh khan chuan a tuar lo tep niin ka hria a, a din pawh ding ngil thei lova kun ngawih ngawih mai a dawm a, kan dawmpui a, a tha zui ve leh mai a, a bak hi chu Pathian khawngaihna zarah mite min tawngtai sakna, kohhran hote min tawngtai sakna zarah hmuh hrehawmin an awm lo khawp mai. Lamah hian chuan ka lawm khawp mai, Pathian hnenah pawh lawm thu ka sawi thin a ni. Aw, e, an va khawngaihthlak ve aw, fate chu lehzel a. Ni e, puitling an nih hnuai chuan puitling hi chu kan ngaihtuah awm lutuk lo zawk a, naupang Thanglian tur nu tel lova an Thanglian tur te ngaihtuah phei chuan a rilru a na hle mai. Mar chu Pathianin a awmpui ngei ang cheu tih kan ring a, a tawp lam lo hnaih ta ila. Hei kar an ral a, Hortoki khawtlangin an rilru a dam thei lo tih kha a lang chiang hle mai a. Press release hial siamin tihchhuah in an tum ta kha rawn viral ta chiah reng bawk a. I Hortoki khawtlang mipuite rilru dam loh zia kha lang hle in kan hria a. An hmangaih an khawngaih hle mai cheu tih te pawh kan han hria a. Tikhan press release kha in an chhuah kan han chhiar tak a chuan engtin nge thu in rawn siam leh dawn leh kan hre chiah lo a. Inhruaitute khan biak pawp khan la siam that leh tura thu hi a nia tih kha a awm a. Khami chungchangah khan NGO te leh VC te thu leh nangmahni thu in kal lo turah kan ngai a. Nangmahni ngaihdanah kha chuan ni e, phuba lak tumna leh enge FIR theh luh tumna leh chhui chian tumna kha in nei tawh lo niin kan hria a. Chutiang chuan NGO lampang leh VC lampang te hian khatianga an chhui ai mahin Sorkar fimkhurna tura thuchhuah nei zawka kha, damdawiin a thawkte fimkhurna tura thuchhuah nei zawka kha in tum deuh niin a hriat em? Khalai kha i sawi fiah thei deuh em le? Aw, sawi fiah thei tura in ngai ila. Ni e, a NGO, VC leh All NGO hmalak dawn pawh hian min rawn rawn a, kan sawi thlap a. FIR theh luh hi kan rilru pawh a ni lova, tin case file pawh hi kan rilru pawh a ni lova, a dam lehna tur a ni chuang lova. Amaherawh chu hei tunah pawh raipuar eng emaw zat an awm a, an lungngai nghal mai a, an zam a. Nau neih ka va hup ruh em? An ti a, tin Tebawi hi Rualkawm thiam ve na chen a nei a, tin a fel reuh bawk a, keini pawn kan hlui a, mi ten an lainat em em vek a ni. Chuvang chuan a thih dan chungchangah hian damdawi inah admit a, an lo dawngsawng ngei si, an kut a mi doctor kut hnu pawh awm si lo tia damdawi ina nau han hlawh hlum tir ngawt mai hi an lainat a. Amaherawh chu phuba lakna lam ni lovin VC leh All NGO hruaitute pawhin lo la nei ve zel tur te, nau nei zel tur ten Civil Hospital-ah hian thlamuang tak leh damhim taka an rawn neih tawh theihna tur leh keimahni tuarna hi tuarna tawp ni sela kan duh a, chu chu press release an rawn chhuah chhan pawh kha niin ka hria a maw? Chu chu NGO te leh VC te nena sawi ho ah pawha kan rem tih dan a ni. Aw, e khai ka pu, inchhungkaw tu hmel hmuh a hlim taka in lo inbeisei laiin chhiatna in inchhungkhur a rawn fan ta zawk a, pawi kan ti hle mai a, kan tawrhpui leh cheu a, Pathianin awmpuiin thlamuan cheu sela i kha kan duh ber a ni a, inbiakna hun tha tak mai min pe a, i chungah kan lawm tak zet e aw. Umm keini pawh kan lawm khawp mai kan mang anna min tuarpui hei youtube channel. Neitu min rawn biain han awm te hi keini pu lo niin kan hria a, chungah kan lawm tak meuh meuh.